Mani lok November ni som pathum komsang ni som ni panga maya khan rol thar rol khatte chu ramna Christianpur khoting tlang konga chuan an kala ma se chulai konga chuan thisen farna nu ma chu an mutatlat mai chutia chulai thisen lo om tango chu engti chiange ti in thisen nu chu an chuida zela ato pa chuan me che pakhat rong portrait chhewek to che in bel hi an va mutamaya alu tela chu manro engemaw taka vuak emaw lapship emaw ni tura lo pher deuh nuain a hmel te pawh chu a hria thei tawlova tin a taksa te chuan liamna hnu hma dukle pil chu lo om thlet thluain chulai bor vela ui chuang tlai hola chuan eitum hian an lo pan hnai to to hlom mek boka ti chuan chutia rong an hmu vele chuan chung rol thar rol te chu trekngal chulin police te an be pop zuita ani ti chuan police an lo thlen hnuah hian chulai vel pawh chu crime scene ani ta kawangin mi puite tlo pawh theilowa hu ngal vek ania tin police te chuan forensic team te le ui sathiam te pawh chu an ron hruai tel boka chung ui sathiam te chuan evidence mo chhuatum chuan chulai vel chu an han hnim kwal te dun duna nima sila tu ma chuan chu hmeichhia chu tungi ani an thi theilo a chan chu ani na hria theina tur hian ami malthil engma abul hnaya chuan omlova chumi ni wang chuan police lam chuan ruang chu uluk taka a thlati an lak sak nuwa social media lama le police sundang mahoba le hamirpur lama te chuan chung thalak te chu an thondar ta top maya chu mai ba ka chulai atanga hnai ber borvel song song te chu zona te an zot kwal te top bok ani nima sila chumi hnu ni ni na chuan police lam chuan mi pakhat ne na tang hian call an dong ta hlo mai chuta ron call tu chuan an thalak tar chho chu a far no ni thumlai bo to an son mek thu chu a ron sei ta maya chumi hnu a chuan chu pa ron call tu le au nau pa te chu damdo in lama chuan ron kal in mi thir ruang tungi ani hriat lo chu an far no bo an zon mek ani thu an ron fin fial sui ta ngala chuta tang chuan chu mi thi chu tungi ani a engwanga chutia om tamai nge ani tungi achunga hetianga rong hian che ti song song da chu highland chho ani suita a chuta chuan chung ko in hnir ngau na te in phasan na te mi pat me chia na ten om tak te le ato pa twal thana lo thleng ta hial chung chang chu highland 5 vek ani suita ani rongan charta kiran singh kumsum thummi hi middle class chung kwa tangin makarbai thingtlang khwa mahoba district UP a alo seliana meche harwang takle zonjang chi takni in pol som pahni thleng school po akala ti chuan social media lama hian a hun chu a hmang sabe ema Instagram te chu a khoina sa in reels toite te asiam be thina chunga chuan ani tin hun man dan te angai to na tile athil thler dan te chu a post be reng reng zela chuti lai mek chuan apa ero chu patar lambe ni to in ani ero chu a hresel lo hle thunga zon thlum le thisen sang te chu anei bok ni na po athok thei to mi ulo chu wan chuan a umi pa te pahni rajesh le sati sate chu chung ko ezong tu ber ni in anni pahni chuan an phak tok tokin rim takin na chu an thok ni tin thina rajesh hi dor te ro te a thokin sati se ro chuan ni tin in hlo fa chopin arim rem chu a thok mai thin thunga chutiang chuan anni pahni hian an thei ang angin an chung kwa chu an enkol ve nok noka heti lai hian keren ero chuan ano chu lo pui bom ve in chung lam chu alo enkol ve zela non nom zo ka om ve the chu a chak thinin ni tin do tho chu a sam be fo thin ani the chuan February ni somni pahni kumsang ni somni pathuma chuan Vinod Kumar Singh anen in nei tirin hitachang hian anon chu ain thlak thleng ta hlok ani bermai chuta a pasal ni ta Vinod hi CRPF ni in constable ania ma se in nge zona omlem lo chung ko pahni in soirem na awanga in nei ni in kirane chung ta chuan an nei zong zong in khorfai kel khopin an in nei ni chu an bua se saka heito patha in an farno le an fanu nei chun chu an thom ve ani ber heti lai mek hian a pasal tor Vinod la chu tlangwal fel le rin tlak tak ani mel bok nen kirana chung te po chu an hlim ve via mai Vinod hi a hna awang hian zin chua angai jing hle maya achung te po chu Hamir district a Daulapura khosa in
chuta chuan kirani po chu aloi lut ve ta ani ti chuan a pasal tan chuan na pui thatak ni turin achung ko thara chuan theitop choin in siam rem atum na sabe ema tin chutia ani nei tir lama chuan vina ta po chu achunga a thabok ni an hmalam hun dor te chu a soi pui ve mel mel thina kirani po chu a hlim ve ve mai nima sila chutiang reng chu ani theita holo tharei lo te hnuwa chuan boina chuan pompel rolawin aron nang ve tatlat maya a chan ber po achiang engdang ani lo thuam chom chungchang ania vinata chungte abikin anu le unaw te chuan anin nei dona anin remna bak chu poisa le thil dang chu an phut bel chan tatlat mai chuta an thil phut po chu an sei chiang tha hle boka sum fai noi nga le kar thar an phut ti chu sei me in chu mo ani na anga apasal le achungte apek turani an ti mia mai ani ma se kirani te chung kotan ero chutiang nei ngai na chu awm ho lo thung nima sila apasal vina tangi po chuan ni tin main chu an thil pho chu abula chuan asoi sek maya kirani ril ro chuan anupui ain asum hu na man ro anglekin apasal chuan angai ni in a hriat pha be ta hel mai aril ro chu anaru ve wong thina ma se achungte ero chu wasila anril ro wati she om sak be kher chu tol ati lo thung ama chuan atwar tlok mai thin ani atira chuan thil ho te te in chung khura ni tin khosak dan chungchang atangin anin nial jana engkim maya chuan athiam lo na le dik lo na mu cha chu apasal thil tum chu ani deu ber mai hei hi chu alazia tongkam chau alani tala nimasila ahnore vak lo atang chuan kot tho chu chingtel li in athin rim hlek to chuan kirani chu kot athak ta zia maya chutiang chuan apasal hian kot chu ni tin thlak fo thinin chu po chu tor thiam har satak ani to telul nen apasala chungtela chuan tongkam chetak takin anlo an khum ve reng boka kirani nun chu a hreom tak zet ani bere apasala chungti hola chuan mire the chung ko atangin ilo loi luta thuam chom tha po iron kenglu theilo kan phu tangte iron chom theidon lo ani chuan in lama valet le sok mai ro ti te in an khum sek ta hlomaya hei mai ba ka kiranin a notebook alo zia dana phe chuan tum khat phe chu tha tum hian a cho atur an lo tel hi alani oma chu mai alani lo boina dang ani le ta hat buka chu kirani hian Instagram lama reels toi te siam hi a pei ve thin hlia chu thil chu vinata mel shiat nai pakhat hian lo mu ve in vinata hna chuan inupui hi Instagram lama chuan alar ve fu ania tin alo shila chu thil chuan vinata chu atilom lo hle mai kirani hna chuan tuna chuan kanupui ni in kanin chunga ilo loi to a hetiang reels vil siam hi top sat nga lang che chung ko zom lo tia mi ina min hria thika do lo min timwal pholu tok ti in a hau ta shep maya amai ro chu kirani chuan ami mal zalin na ani thulo soin chutin akhap ngo theilo ti in alo changlet ve mak thong nima sila he thil hian thuam chom chungchang awanga an borak chesa to chu aron ti chet bil le solta ani ni chuan vinata chu a hna awang hian re tak zin bo fo thinin chutianga azin hlan chuan achung tila chuan kirani chu an theang anga lauti du da zo so thinin chutiang reng omta chu kirani po chuan atwarna sa in cho po ai themiu lawa zana ni se amu thei heklo zantin mai chu manin a chaplai war se hi ani rongot maya depression te nein aril runat na chuan ai chetial tiala pasal fanau neya hlim taka omtura du thu alo sam ve thin song te a han ngai to chuan chuti em a hri oma a han omle tamai se chu na ati in beidun thlak hi ati ve ngoi thin ani ti chuan December thla kum sang ni somni pali kum khatli achan ve vel ani nei nuwa chuan kirani chuan aril ro siam felin chu ina chuan ni khat omle po harsa ati em to a ator theibak ni hian a hre ve to ani ma na chumi hnuwa chuan anin lama ho tapmakin anu le anu cha te puina a apasala chungte achunga an che dan chu beilet ve nge chu atum beta a chumi hnuwa chuan police station a kalin apasal le achungte laka chuan complaint chu a thelu zoi ta ngala chuta chuan thom chum chung chang awanga aril ro le ataksa an soi sak thu boy chu a thelu ba ka ko thlak ator thin chung chang te tura shai an tum chung chang te kha
avai chuan chipcher takin ziakin a thelu tavika tin kumsang ni somni panga chuan irani hian a complain thelu to sabaka adang a thelu belia chuta chuan a pasal vinata una pa ina moilo taka khoi atum thin thu chu aziak dileta a heta an thu boy chungchang awang hian kar ni dana ko ta chuan a inlan sia angai phata ani ti chuan in chenna le zangna tomna a phutang chu mu nge atum ro em ema au naw pa bula po kirani chuan ka chan vo ka dik na hi mu nge ka du vinata le achung te hi an thil ti phu tok shemna mu tir ngei katum engma in mindang lawang ti in a shil ki ngin ome ma se chu ti lai mek chuan vinata le achung te chuan message te tung kam mang ti in kirani chu a khis te nuk doctor hian an ron ba fowa chuta chuan thil puilian thamjok a thlen i du lo chuan I khesi nu kir le ro I tum ai thil thui a thleng palange ti in an ron vo olawa ma se kirani ero chuan a thu boi chu nu dole atum lo bur thung an vo na te po chu enga ma ngai du lovin a thil tum chu atum tlangat maya tin an ina omlaya a torna te kha a han ngei to a shemlawa chhuatir hlom chu atum bo lo bok ani hetia a thu boi thelu a boi puina lama hian sub inspector an kit ya da kha chu an case boi pui tu case IO ni in an kit a hi tlangwal kum somni priat mi vel bareli lam chuak ani nge nge a tin apa po hi police ni ve thin thawin to na ero chuan a retire to thung chu wang ti po chu ani ma na an kita po hian apa hnung chu ron zui zelin police na hi a thlang ta khani a tin he thu boya case IO ani ma komni vel le ka khan police na hi ron samin no chui chung changa po hian a fing bok nen evidence mo chwale man tang kai dan te chu a thiam im wangin case a boy pui te po chu a chengfil rang thin em ema chumi wan chuan fakpo a hlo pha vek nge nge ani le chuan mahoba a hian police quarter a ama a cheng mekin a hna chuan ain pumpek deuh top ani bera reng sang zo ka kai chho thei chu a thil du ber ni in hei wang tak hian a kai san wat theinan thei top choin a hna chuan a ril ru a pe top maya ti chuan kirani te thu boy alak tira po khan a ril ru zong zong sengin ma chu alak ngal cha cha chara an khei sengun taka ngai thak sakin a hnu a phe chuan vinata te ina po avakal nge nge a chuta chuan document poimo om thei tur te lakhomin preliminary report te abwa seiba ka kirani bula po hian in case ama thei angberin ka chin fil sakang che ati nge nge ni ome amai ro chu an case chung changa wanga in chi chau ni ma se chutianga in biak te alonga I fota ka chuan case chung chang ngor ni lo te chu soidonin anin bita fo mai ni khata po voi tam tak in bi chau ta hialin tho khat lai phe chuan thakhat chungin voi zangot anin bidon ani chu heiba ka hian an report chung chang emo evidence lak bel emo chuan lama chuan an ki ta chu kirani ti na chuan akal deuh ta sek maya kar khata voi khat emo voi ni emo tal chu akal ta fo thina ti chuan chu tiang taka in hu jing le in bitam ta chu an pahne chuan in ngai zona khura chuan an tlalu dun ta nge ani heti lai me khian kirani po do taka pasal nei ni in sia ma se abe se anglo ni ta reng silo awanga ril rona le khohar box se chuan chutia ahar satna le atorna te do thei taka ngai thlak saka athu boy te chinfil saktiam thin tu chu ngai na lo thei ta bik lavin an kita zona chuan a wai bet tatlat maya a hnu le zela phe chuan tong kam mai chu do tok lo thoain mi pat mai chen thleng chuan in sum kar omya lavin an mang don ta fo mai an kita po chuan kirani ril rona le khohar chu rem changa lo la zelin thuthlum tak tak ta chu a fa olawa ke chuan katina ve ngai lawang che ka veng him tla zokang che ti in adu thule atana ein huam te chu a shil po thin ani ma se ani na taka chuan chotia thu boy nei lai mek le chu thu boya in church ni mek te in somna lo ne chu thil ti si ani ho lo thong midang ina an sia chawai chuan a hna tan apoi theidon ani ti le kai san atumna po chu ati bahla theidon ti chu sia in mi ina anin kop chu an siat an hlau ro em zok an sia chutiang chuan arukin in mu fo thinin kumsang ni somni pangatir lama tanga kum top lam November thla thleng khan anin kop zuita ani ma se chutia aruka in kop ta reng ringo chu boina chuan akal san thei bik lo
kerani chuan an kita chu Norway tanin vina dalaka engril ruma kapoto lava ama ngai na emo dona emo po engma ka nei to heklo ani nian chuan kanin kar ato felte poka hetia aruka in kobreng ringo chu ka pe to biklo ngai ngam taka ka theinan in nei ve to ang ti in anor ve ta a chu mai ni lavin an kitan alo hniala alo du lo ani vai chuan an chungchang te po chu ti tlang thana chuan avo zui ta mi mai chutian chuan ni tin an thunga ya chuan in hnial chho ta fowin amma a thuthum tak tak manga phone a re tak tak in bethin kha tuna chuan ring deuh dewa in hau pa in anin biak na po chu an ti top ta fo mai kirani chuan min bumani vina ta ang che khai lo ni karil rudam nan min nei idu le si lo I che dan hi aten om tak zet ati in thinjim takin an kita chu atong khum fo thina ma se an kita ero chuan ka din hmun min sia thiam pui du lo ni kha ka bum lo che tia lo chang ve thungin thu tha po an soi don theimeu to lawa anin hau ta fo mai ani ya chuan an kita chuan kiranin an pahni chungchang a soi chho chu a hlau ta jak seka in chutia in nei puya aron nor tak sek renga chuan engtik nia emo tongkam ringo chuan aril ro a hne theilo hun chu ala nge anga a khabe theilo hun chu ala thleng nge don ti chu a muthiam ta a tin an chungchang chu mi na an shia dar vai chuan alo du thu sam ve ber thin an na a kai san thena po chu ati che zo ve kanga ama po aming chhle don ani ti chu a re cheng box inen kerani ngoi tir dan tur chu ngai to chuan aril ro chu a boy tamap mop mai chumi nuwa chuan ngun takin a malak dan tur chu adong chhota a chuta chuan rin hel kai mi alo tura asol no siam dan tur chu a ngai to suita ani ti chuan kirani ni tin hun man dan chip cher theang ber chu hria tumin a ngai vin masata phota chuta chuan kirani pa chu a hri se lovin khumbetin ana ti le anu cha te patni raje sale sa chi te chuan kan porlama in enkol turin an kalpui fo ti te chu a hreta a chuti ani chuan kirani chuan ama chawin in alo ngak thin ti na ani dona chulai hun chu man tangkai atumta aloni ti chuan man ro atan thirbung chu amotora chuan da tharanin chu thil chu midang bula ero an hnalama hi chuan mani in ve na hi kolve a tha ati in mani in ve na tur anga soin amotora chuan engtik lai mai pu in akolta a eiba ka hian kirani te in panna kong hnai berte khoilaya nge surveillance camera omti te camera omlo na lai tur te le mi kaltam lo na lai ber tur te chu zirchangin achin chia vek boka in ache tumdan ang tura adwan chin ang chi case lo to te po chu zirchangin no chui ani huna che solna ompal theitur ang chi te chu achin chia zel boka chuti erwal chuan kirani chu abeng dai ri theinan do thu tiamin in nei lam chu keipu in ka du ve to ma se tun tu ta chuan do thei takin ngak le ri photang ti chuan kanin pei fel vele kanin neyanga tin a shilta a chu tho chuan kirani po chu ati hlimin tuna tanga reilo te a chuan anin nei theive mai chu a be sei ve hle ani ti chuan November ni som pahni kumsang ni som ni panga singa chuan kirani pa chu ana zwal da thut maya adin mun po chu atniam chak beu mai chumi wan chuan kirani nu cha te pahni raje sale sati sati chu an thla aphang ta emema kan pordam do in lam pan pui wat tha sia in an kho ai chuan doctor le man ro te a tha jok bok ni an kho ringo chuan apa chu adam chwa zo lo chu hlau ve devin la tham deu po ni se in por thlen the mai chu anin be se viawa chumi ni wan chuan kan por pan chuan arang thei ang bera kal ngalin chulai mun chu tlong takin thleng ma se anpa ero chu ICU lama dalu ngal angai bok nen anpa berdin mun thalo tak chuan an ngai to na song song chu alo ta veka an in lama an farnu mani ompo chu an ngai to man me lo chuti lain kirani ero chu ngai to alo ngai reng reng lo chumi a chuan abel pa an kita chu in alo ngak mekin aron shoyanga chumi nuwa chuan hun mang don turin chwa dun an tum me kaloni a ma se anu chati bula ero himini hian a pasal hlui vina tatilaka a khe sungchang wang khan kota kal angai thosein anu chati po chuan an lo oi ve maya an oi lo chan tur kha an nei meu lo bok ani ti chuan an kita chu kirani lam tur chuan a karbar chuan aron thleng ta a kerani po phor taka lutin
leng tur chuan anin khal chuak tak nga la chuta an kita chu ni dang ang thobin pa ngai taka tongin kerani chu beberbor pa chuan an kal thana ni lo kong danga an kita chuan motor chu atlantir ta zela chuti lai mekin kerani po chutia abel pa ni na an lek chuak don chu ahlimin anui ar reng ba ka restaurant atia chol donin thilte an ei masale te te ya chumi zo chuan khoi emo ate kal don in kerani chu ahlimin atong bar ringa mase arilo chongri la ero chuan in nei lambok chu ron lang le in an kita te na chuan in nei chungchang chu asoi chuak le tangi a hemi tum phe hi chuan chan a fil fai tak adu thole rei tak angak theibi to lo ti chu shilnan in anor le chan tamya mi a chuta an kita po chuan kirani ril ro chu min tum pa chuan in nei chu ani po ina adu ve thau thu te asoya mase do thei takin langak sham shamila kan ti bek to kha ngak sham shamang a han tili a amai ro chu kirani ngai dan chu ani tatlat lo in nei idu tak tak lo ni hi chana fil fai tak po min pi theilo he tianga min ti kwal mai don chuan ilaka thu boi ka thelu tanga ka timol pho veng che itan apoi ve khopang ti in abo tapmia mai chu vele an kita chuan kirani chu abeng dai theidon lo ni ti chu hri thiam tak nga lian arwa man lok na angkhan achet mai angai don ani ti chu ahri tak nga la mase alang ero chuan engma seidu lo thung do thu bok chu atiam zui le ta a ti chuan chumi hnu jing lamdar khatle min som panga vela chuan an kita chuan hun fal re roi ramna krisanpur thingtlang khokong lama chuan a motor chu atlantir ta a chulai chu mishing chen atangin a hla thokhat bok nin surveillance camera la chu aum heklawa konga chuan eng pakhat ma aum lo ba ka mishing veivak motor emo motor dang veivak motor emo po chu anom heklo chulai konga chuan an kita chu tlanta zelin kongsira chuan a motor chu atiding ta a chuta kirani chuan enga tinge helaya te idin te ngota ti in hansota an kita chuan a chau tho le thok lak lok ado tho in alo chang maya chutia an thot dun de wang nuwa chuan kirani chuan a zon chwa to tho sei pa chuan kal le to ila a han ti le a ma se an kita chuan helaya to ma in an mulawang che chhuakla nimbula khwan zung mai ro a za thlak lo alo ti the na chumi nuwa kirani po chu a zon chwa to ema wang chuan kara tang chuan chhuakin nimbula chuan zung turin akalta a chuti lai mek chuan an kita po chuan reilo te chu motora chuan no thu in alo ngak ringa chuta han tho hakin kar tang chuan a chhuak vele a kar hnunglama thirlon ada chu walal in kareni omnalam hnim buklam chu apanta ani te chuan ama hnung chon zonga ngai thataka lo om me kirani luwa chuan thok le khata a hlap chui ta pop maya chu po chu do tok lo chuan voi tam tak hlap zui chur chorin a thi nge lo hlau chuan a hlap non mol mai ani ber nima sela chutia voi tam tak a hlap to hnuwa po chuan kirani chu alo la thok fe awangin a thi chian ngei theinan an kita chuan a ngonga chuan a rek chhun som le ta a thok top thleng chuan in thladul mi alawin a rek chhun som ta ani hemi hnuwa hian pong swalanga alan theinan le nu chuina hroi koinan kirani thomhno te chu a hli sak vek ba ka a pothler ta boka chutia ati zo chuan kirani ruang chu meter somni vel nukin nimbuk thadeu lai chu amel kwal pa renga chumi hnuwa chuan adu ang tak nimbuk a hmu hnuwa chuta nge chuan kirani ruang chu ada ta a chu po chu ala du tok lo chu mai arwang an hmu chho huna tungi ani chi a hria chho pat thei ani lo nan abula lung chu la in kirani hmai chu voi tam tak a chunon le ta a mel po hria thei lo khopa a chho chiat nuwa chuan ruang chu akal san ta chau alo ni chumi hnuwa chuan kara chuan let le in ama ron chui zon theina tur an pahnia anin biak na tile tunge a kol nun ber ti bel an chui thelo nan kerani phone chu a chu som le ta beka kalson le de bin hnim kara chuan awa pai bo takngal boka tin hemini hian an kita chuan ti sa thain akora chuan thesen chu akai noi maya chu phel in akota thesen kai chu a shufaya chumi hnuwa ti sat po chu mundang nimbukara tho chuan awa pai zui le ta ani nima sela akota thisen kai ti kha ti sat khan shufai ma se tlema zong chu mu thein ala om tho thunga a thomno danga po chuan thisen tlem chu lakai thobin chutiang chuan mahoba lama ain la chuan ain khal hoa engma thlenglo ang mai chuan awa mu hil tamak mai alo ni a
ma se chungri la ero chuan nuam chu ati che bik lo ani ma na angai to na chuan lo thona chu ong be lo theilawa chutakara atu ka rol thar rol de chuan rong chu ron puchwakin police an ron kolta ani kha ye chuan police chuan chulai area chu ngun takin an dap ngala chuta an chui zel na chuan rong hnu na hnu ma te khan rong chu engma chen hnu ani ti chu atilang cheng hlea in rong bul loka thisen kai loi mai lunglo om chu rong chhutna na hman ani ti chu hriat thei ani ba ka rong taksa a liam voi tam tak hlap na hnu ma te chu chin chia vek ani ta ani heta hian district SP nge chu amuna hian ron kalve bokin forensic mithiam te po chuan Hamirpur damdoi ina rong chu postmortem ti in chuta chuan a thi chan ber chu thir hmanga alua nataka hlap ani mai ba ka re hlum ani ti chu nim nge ani zuita a tin mi thi chu kumsam thum bor vel ni in mi patmi chiana lam hoya khoina a om ni in hriat ani boka ma se a hmel chu a chiat ni ema bangin tungi ani a eng ang hmel punge ani ero kha chu hriat chian fak thei ani lo thung ti chuan police chuan na rong thlak chu Hamirpur le Mahoba station department sang-sanga chuan an thon kwal ta chara in social media lama te an post ba ka hian mi puide tan puina chu dilin ton hnaya mi chebo to po hriat an nei le nei lo te chu an so ta hloma chuti lai mek chuan an kita thona station po chu thlak chu ron thleng ve vekin ani chuan heti lai hian case dang alo poi pui mek alo ni a nima sila chanchin thar ero chu olok takin alo ngei ben ro ve reng tho ani te chuan November ni som palia Rajesh le sati chu anpa ber ICO omme kha adin mun tlema aje omdewa wangin an kholama chuan an ron let le a chuta chuan an farno kirane chu motor reng reng alo omlo ti an ro sheta a phone han call an tumla chuan an call tlang thei ho lo bok nen an ngei chu a thalawin an rilro chu avoid em ema chu wan chuan an then om khoweng te ba ka an chung le khathau te chu thode zot kwal hamin an farno chu an zong to chara chu mai ba ka an kitangei po chu wa be pop ve bokin an farno chin shat lawa abo thole an jin chwa sando na kha chuan kota kal atum tho asoi ti te an wasil ve boka in an case nei chung changa boipui tu ber ani awang khan engmo hriat ani le nei lo te chu zot pa in apuina po chu an wangin nge ani ma se ani chuan engma shelo ang chuan lo changin makti biaw ni om tak hian ka zon puidon cheunia ti in alo tung thamwan boka amai ro chu a hnu dar ka re lo te a ama bek chuan Rajesh ati unaw chu bakol in Hamirpur lama tungi ani hriat lo me cherwang a oma alo ni pal hlo takin bakal ula wachian ra uti in awashil ani ome ti chuan November ni som panga chuan Rajesh chuan social media lama tungi ani hriat lo me cherwang police po chu alo mo chuan an farnu bo an zon mek suni in asheta a chu vele police chu be pop ngal fatin a una pa sati sanian chuan ruang chu chian turin an vakal ta ngala chuta chuan DNA test te an ti so hnuwa mi thi ruang tungi ani po hriat lo chu an farnu duat kirani nge ani ti chu hriat ani ta ani hemi hnuwa hian Rajesh sati unaw chuan chutianga an farnu chunga chetur chu tudang ma ni lovin apasal hui vinata tenge anni anrin thote chu police ne na chuan an soiba ka an farno le apasal hui vinata te chuan thuam chom chung changa wanga thuboi an nei mek thote vinata te chung kwa chuan an farno chu an boreng thote chu an soida beka heta tang hian police lampo in thil omda ni theitur chu an ngei ro chhauzuita ani chumi hnuwa nu chui tu pol team lian tham tak sem ngalin forensic mithiam tile technical lam thiam tinen nu chui na chu chipcher the ang berin an chui chhautan takngal molmola chu mai ba ka Ramnath bulhnaya CCTV om the ang song te po chu an la khomin an zer chiang bek boka chuta chuan November ni som pani zana khan Maruti Suzuki karwar chu chulai ro ta chuan zanrei to taka atlan nai chu chiang takin alangta a chu vele chu car number chu langal patin an chui zel nuwa chuan chokar chu Dipendra Kumar Mahaba lammi minga register ani ti chu an chui chok ria chokar nei tu chu ba pe poplin ani chuan an kitan akar chu a man ho thole
atuka petrol thun kha sak diama aron pek le thu alo soita a le chon kar cho an hanjer cheng le ngala ake a chon le sente tol thana huna le ne na in mil cha cho alo kai reng mai chu mai ba ka asit noi lam dewa chon thisen lo kai bokin chu thisen chu test tora la kani ta boka chuta result alo cho chon kirani ruang an postmortem la ya athisen nen chon alo in mil le ta che bokani hemi nu a hian phone call record lam kha an chui zui le boka chuta alan dana chuan an kitale kirani chu voi tam tak anin bia ani ti hriat ni in thama sa ringo ta po khan voi za chuang lai chu anin bia ti hriat chu ani zui le ta a heta anin bia khun le ni te anin biak la ya anom na mun song song te po hi chiang taka chen chia vek ani ba ka kirani phone signal an hmona thunung ber chu athi na lai kha ani ti te an kita phone po chu chuta chuan ombe bok ti te chu an chile ta sela tin anin biak nun ber na chu arein thu an soi nim hle ti chu a hria the boka chu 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 alani lo kirani phone an chui zel na a ama ses na hnong khawa po chuan ril ro ha na alo ne ni ti chu a hria the wangin le postmortem result atang khan alua thirtlon manga waklomani ti hriat ani ta ka wangin thil engkim mai chuan an kita chu akok ta wang mai ani nimasila November ni som palia chuan an kita chuan a phone chu off ni leng thakin Bareilly lama mun rok pakhata chuan akal ta dei maya amai ro chu police chuan an thil hmu chhuate awang khan amma atanga an lo ril hnel to ani meu wangin arukin ral khata tangin an lo en thareng thowa chuta chuan November ni som paruk zinga an kita chu mohaba lama a quartera amimal thil eng emo document ti vela torin aron le ta hlawa chuta chuan police chuan olsam takin an lo manta ani thu zofia ani lai hian ain panglok do lawa ma se darkar tam tak an handop nuwa chuan tang zo ta bik lavin ain pong zoi ta maya chuta chuan aruka anin kop thute kar chunga in nei chungchanga anin hnial thute kirani chuan ti mol phawa a vo thute a tha tak mai thute le anuwa arwang asoi sakdan song song da chu ain pong zoi ta ani hemi nuwa hian police chu twal thana hmuna khan vokal in kerani phone chiate ti sat ba ka ama an kita kar tang chuan atwal thana man ro thirbung po chu an la zoi ta boka chu mai ba ka khaminia akar ho po kha police chuan zir chiang le in chuta chuan an kita DNA le kerani DNA te po chu mo chwa ani zoi le ta bok ani amai ro chu an kita chu anuwa in sei thiam tum le in van tlang mi pui hria turin kerani demna tho chu achak chok le a chuta chuan kerani chuan ni tina in nei tura anor lui tlut tlut jeng thute ani vatlo chuan ati mol pho tur thute thu boy a thelu tanga a hmalam hun ati chia sak bek tur thote chu soin a vo renga nasa takin min nora kanin hniala chuta ka thinrim so sang thu chuan tumai thui ka kalpalta ani ti in a soya ma se evidence chu atam lulai ema chu mai ba ka thir amma atanga mani inve na ti chuan lama alo pai thinte a hmel sha thelo tur khopa asoi sa ti le a tha nuwa ruang asong bol zui dan song song ta chuan thinrim thu thil ti ni lovin in bo seilok diam nuwa tumsa rana twal thana ani ti chu ati chiang em thung si ani heiba ka hian an kita thi sen an tes na a damdoi man phal lau khoi anei ni ti chu hriat bel ani le ta a an kita chu a hna atang chuan suspend ngal ni in tumreng wanga twal tha thu boy sem sak ani zoi te boka ti chuan hamirpur ko ta thu boy chu thelu ni in he khesi tu na hian lakal lai me ka ni a thu top hriat the chu alani ri lau thung thiam lo a chan chuan dam chunga lungin tan chu a hremna ma chon tur chu ani don phota chutiang chuan police officer fingle rin tlak tak ni thin mahun eng tak ne ya akai san mai ma ba khopa a case chailai hawa che tha kha a hmalam hun tha zong zong chu a pai bo don ta chu ni a apui tak zet zet ani ole khati zong kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case a in ngai dan te comment section lama in lo soi vele chho don ya